Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Genesis bung thum chang 70 thu hi. Adama hnenah chuan i nupui thu i chawm a, thing pakhat a rah i ei tur a ni lo tia thu ka pek che kha. A rah i ei avangin leh avangin lei hi nangmah avangin an chhe dawngin awm ta a ni. I dam chhung zawngin rim taka thawkin a rah chu i ei tawh ang. Deuteronomy bung 11 chang 10. In va luah tur ram chu in lo chhuahna Aigupta ram thlai huan na chi in tu a, in ke a tui in leih thinna ang a ni lo va. In va luah tur ram chu thing te leh ruam leh van ruah tui dawng ram a ni zawk a. Lalpa in Pathian zawn chhuah ram a ni a, Lalpa in Pathian mit chu kum thar atanga a tawp thlengin a fu reng thin. Titko te thil tih bung 20 chang 34 na leh 35 na. He kut te hian keimah leh ka thian te cha khai a deh chhuah thin kha. Nangni ngeiin in hria e, engkim ka tih apiangah ka tih hmuh thin cheu kha. Chutianga thawk rim chung leh Lalpa Isua thu hre reng chungin mi chak lo te in tanpui tur a ni, nangmah ngeiin englo lak aiin pekin lukhawng a nei zawk a tih kha a ti a. Lalpa na thu kan han chhiar tak te kan za tan mal min sawn sak rawh se. Amen. Pathian hmah kuin tawngtai ang. Lalpa chu nung ber min hmangaihtu ei vawiin hun tha te nangin min pe a. Chu hma leh chu hnuah te vawiinah i thu te ngaithla in kohhran ho te kan inpawl khawm a. Hei zaninah hun tha min pe leh a. Lalpa zainah hian nangin min awmpui la. Keimahni theuhah nangma thu hi a hlawkna engemaw tal kan chhar chhuah theihna turin kan thusawi te nangin mal min sawm ang che. Chung chu min chhandamtu duh tak Isua Krista hming hnenah ka rawn dil e. Amen. Hei zanin chu a tleivar zan ti ila sual awm lo ve. Thenkhat tan chuan World Cup final te en kan tum mai thei a. Thusawi pawh a lo rei deuh a nih pawhin zan kan tawi zel ni turah ngai ta ila a tha ang e. Hei zaninah chuanin kan an Bible chang kan an chhiar tak atang khan eng nge thupui ni ang aw tih te pawh in lo ngaihtuah mai thei a. Hei kuminah Kristian chhungkua kan buaipui khawp mai a. A thusawi tu te hian a vawikhat tal he lampang hi sawi ni se tih te pawh kha an awm a, chutiang lam deuh chuanin sawi kan tum a, marawh chu mi sawi dan lo ang deuhin zainah hian sawi kan tum a ni. Kristian chhungkua leh intodelhna tih thupui hmanga sawi daih kha kan duh deuh a. Hei Kristian chhungkua han tih hian chuan chhung inkhawm hi kan tih deuh tlangpui a, ni turah pawh kan ngai a, nih pawh ni a. Marawh chu Kristian chhungkua hian a huam zau a ni. Kristian chhungkua leh thilpek han tih te, a Kristian chhungkua leh sum leh pai hmanna ang chi te, Kristian chhungkua leh khawtlang nun tih te, A Kristian chhungkua leh thawhrimna han tiang chi te pawh kha a huam vek mai a ni. Kristian chhungkua hian kha kha nia a mi sawi pawh ka la hre tam lo a ka sawi tu ang a hi. Kristian chhungkua intodelhna tih laia khi han sawi te kan duh ve deuh si a, a Kristian chhungkua lam hawi zawnga han sawi hrim hrim kha thain kan hria a. Hei Pathianin ram min pe theuh mai a, ramri te kan han nei a, India pawh a ni tho va, khawvel ram dangah te pawh, Mizoram te pawh hei ram fel takin kan han nei a. Pathianin ram min pe a, helai Deuteronomy kan han chhiar tak te kha Israel fate hnena Pathianin a vat sawi invualawh tur ram chu thing leh mau, vanruah tui dawng ram, tlang ram, ruam, rai tha te ni a tih te khan an sawi a. Kan hnena sawi ni ve chiah lo mahsela kan ram te nen pawh hian in anna lai tak a awm a. Vanruah tui dawng ram, tlang ram leh ruam a awm te kan ni a. Chuvangin a kan hnena sawi chiah lo pawh ni se langin kan hnena sawi ang te pawh hian an lang deuh em aw tih te pawh a kan ngaihtuah deuh a. Hei Pathianin ram min pe a, tha tak mai min pe a. Kan pi leh pu te atangin a hei kan chen chho a ni a. A square kilometer ah chuan 2000 leh 10,000 bawr vel a ni te an ti a, a lo dik chiah lo pawh a ni maithei e. Chungah chuan mihring kilometer khatah 45 atanga 50 bawr vel cheng ang hi kan ni maithei a ni. Mizo hi kan ramah hian kan la thawl khawp mai. Hei ram dang kan tih te Japan leh hmun dang ang kan tih ang chi ho hi chu square kilometer khatah mi 300 chuang te an awm te an ti a, keini ai chuan an bit khawp a ni. Marawh chu chutiang ram bitna te pawh chuanin anmahni tana ei khawp a kha into delhna turin an lo nei deuh zel mai a lo ni a. Keini Pathianin ram tha tak te min pe a, a a cheng te pawh Kristian te kan ni bawk si a. Marawh chu kan ram te ngaihtuah chuanin kan into delhna hi a chhe ang reng khawp mai han ngaihtuah ta ila. Engin nge kan intodelh ber niang le tih te pawh hi han ngaihtuah chet chet ta ula, har a sawi har pawh in ti ve viau mai thei a. Mi thenkhat fiamthu thawh deuh nan an han hman te chu Mizo chu kan intodelhna chu Pathian thu sawiah leh solo ah kan intodelh ten tia a dik ve mai awm mange aw tih te rilru ah chuan awm a. Pathian thu pawh hi kan sawi thei, kan sawi tha, kan sawi thei a ni. Khawi ah te pawh hian zu hmun deuh ah te pawh, khuar in ah te pawh ni sela khawi lai hmun ah te pawh hian Pathian thu an sawi nghal pap pap thei hi chu kan nei mai. Khawi hmun ah pawh han awm khawm ila, solo teh ti ila, solo mai tur hi chu kan nei thei bawk a ni. Kawng leh lamah chuan an sawi fiam thu te pawh hi a nih tak la a ni angem aw tih te pawh rilru chuan a awm a. Kan intodelhna lai tur Mizo a hi hriat har khawp mai, sawi pawh a har e. Hei zaina kan thupui Kristian chhungkua leh intodelhna tih kan han thlang ve ringawt mai a ni a. Hei Kristian chhungkua leh intodelhna hi thupui pawimawh tak mai a ni a. Kan zirchhuah pawimawh ber tur chu a pawng a puia intodelh ngawr ngawr na lam aiin Kristian chhungkua kan nih avanga intodelhna tur Kan nih tih hi kan sawi tum ber tur chu ni Zainah chuan a intodelh ngawr ngawrna lam ai khan Lal Isua Krista ringtute, Pathian ringtute, Kristian kan nih avanga intodelh tur tih lampangah hian han thur bing deuh ta ila a tha ang e. Kha kan han chhiat Genesis lamah te pawh khan kan rawn hria a. A tir atangin Pathianin chhungkua hi mahni thawhrim rah eia inteudelh turin min din a ni a. I dam chhung zawngin rim taka thawkin a rah i ei tawh ang tiin chhungkua hmasa ber te chu intodelh a zirtir a ni. Genesis bung thum chang 18 17 khan kan hmu a. Chhungkaw hmasa ber hnenah khan i dam chhung zawngin rim taka thawkin a rah i ei tawh ang tih a ni. Hei Pathian tihtute awm dan tur a sawinaah chuan Psalm phuahtu pawh hianin i kut thawhrim rah chu i ei dawn si a, lawm takin i awm ang a, ngaiteh Lalpa tih mi chu. chutiang chuan malsawiin an awm ang tiin Psalm-ah 28 chang khat atanga chang liah te pawh khan min lo hrilh a ni. A ringtute awm dan tur, Pathian ṭihtute awm dan tur a sawinaah chuan I kut thawhrim rah chu i ei dawn si a, lawm takin awm a ngai teh, Lalpa ṭih mi chu chutiang chuan an awm ang, tiin a lo sawi a ni. Hei intodelh tur chuanin rim taka thawk tur a nih zia hi kan Bible-ah hian a chuang tam khawp mai a. Intodelh tur chuanin a kalkawng chu thawhrimna a ni. Kristian chhungkua chu a thatchhe tur a ni lo tih hi kan Bible inzirtirna hnukpui a ni. Kan Bible-ah hian an en ta ta ila, Kristian chhungkua chu a thatchhe tur a ni lo. Umm tih hi kan thurin kan Bible-a a inzirtirna hnukpui a ni. Amaherawh chu eizawnna avanga chhungkua emaw, hrisel lohna avang emaw, thatchhiat vang hrim hrim vang ni lova dinhmun tleu laklawh hi chu thil awm thei a ni. Hei hi chu mihringte ruahman theih pawh ni lova, aa. Khawvela lo awm kan tawn a ni. Hrisel lohna vang te, thatchhiat vang hrim hrim ni lova dinhmun tleu laklawh te hi chu chhungkua a awm theih khawp mai. Hei hi thu dang ngah dah ta ila, mahni hna ngei ngei thawk pei lo, dam reng si, mahni inchawm zo lo chhungkua nih hi Pathian thu Kan man fuh loh vang a ni duh khawp mai. Chhungkua te pawh hian dam reng si, hrisel si, marawh chu mahni chhungkua ei tur pawh thawk chhuak zo lo kan nih khan chuanin Kristian chhungkua kan nihna kan man fuh loh, Pathian thu kan man fuh loh vang te pawh a ni duh khawp mai. Chuvangin hengah hianin in en a tha khawp mai a, kan ram ah te pawh hian kan in en fiah deuh te pawh hi ngaiin ka hria a. Chuvangin a Kristian chhungkua kan nih hrim hrim avang hianin intodelh tur chu kan ni tih hi kan hriat a ngai khawp mai a. Amaherawhchu chu Zoram Kristian te kan ni a, kan dinhmun kan hria a. Hei kan ramah chuan ei leh bar, economics, kan tih lamah hian chuan kan tla chhe khawp mai. Kan thar chhuah bu la bal kan tihah hian chuan thla hnih thla thum ei vel kan thar chhuak a ni an ti a, a dik pawh a dik awm e. Marawh chu hei hi a nih reng lai hian Hetiang reng hian kan awm dawn em tih te pawh hi kan rilru leh ngaihtuahna te pawh kan sen a ngai khawp mai. A pakhatnaah chuanin intodelh hi ram leh hnam zahawmna a ni kan ti a, intodelh chu ram leh hnam zahawmna a ni. Ram leh hnam hi a intodelh loh chuanin a zahawm thei lo. Politics ah te, thiamna ah te leh finna ah te sang fu mah ila, eizawnna economics ah chawmhlawm kan nih si chuan ram zahawm lo kan ni a, a inchei ve zuat mah ila tute emaw chawmhlawm kan nih si chuanin a a Kan dinhmun kha ngaihtuah awm tak a ni. Mi ngaihsan kha kan hlawh thei lo a ni. Hei a dik ang reng khawpin ka hria a, kan ram dinhmun te pawh hi a zahawmna tur chuanin intodelh a ngai khawp mai a. Thiamna te, finna te, a kawng dangah te pawh, infiamna lamah te pawh a ni tho ang. Sang fu mah ilangin kan economics, kan ei leh bar zawnna kawngah kan tlak hniam si chuanin hnam zahawm, ram zahawm kan ni thei lo hrim hrim mai a ni. Hei chutiang chuan kan ram chhungkua pawh hi state dang chawmhlawm kan ni a. Nitina a lova kan awm theih loh hei buhfai kan han tih te, chini kan han tih te, tel leh oil kan chi lam te hi ram pawn atanga kan lak luh a ni a. A silchar kawng an pin meuh chuanin mei alh en ang a hnai mai kan hma bak a ni mai zel a ni. Milem bia kan tih te thawh chhuah sa kan la lut a, politics ah sang fu mah ila mahni inchawm zo lo kan nitin kut a nitin Kut dawha kan nih hi kan zahawm lohna chu a ni a, chuvangin hna zahawm kan nih theihna turin kan intodelh a ngai khawp mai. Hei kan nitin mamawh ang chi te hi hnam dang thar chhuah sa kan rin mai a ni. A kawng leh lamah politics ah te incheina lamah te sang ve thin mai ila, hnam dang Pathian hre lo mite thawh chhuah sa ring a awm kan nih avangin kan hnam hi kan rin aiin midangte mithmuhah chuanin kan zahawm thei tlat lo a ni. Hei kan college kal lai ti ve kang lai Aizawla kan awm laiin ka awmna pakhat kan pi thusawi kha ka rilru a lang reng thin a, tu khat chu A kut dawh hmeichhia a thapui mai ti ila inchei ve zuar mai hian a hmel pawh chhe lem lo hian kut a rawn dawh a, ka pi khan an en vang vang a, kut dawh tur chuan i va tha zer zuar ve a ti ringawt mai a, umm khatiang kha kan nih duh hmel ni te pawhin a lang a ni. A thawh chhuah sa kan neih si loh chuanin kut dawh kan ni mai a, midang ngaihah chuanin necktie nen, suit nen kan inthuam ve zurh mai si a, kut dawhna rilru hnam ang nei khan chuanin kan ram hruaitute tan pawn a zahthlak ang reng khawp a ni. Tun hma khan kan minister pakhat thusawi hi an sawi thin a. Agriculture Minister a ni awm e. A Central ah kan zuk committee ho a, keini suit nen kan inthuam ve zut mai a, a state dang thenkhat a lo khan Minister te kha hren pereng ten rawn kai ang tet tawt a, a kan bu leh bal kan thar chhuah sa ang hi chu min control sak ula, sak tawh lo ula kan duh angin kan thar ve tawh mai nge an han tih te hi chu A mahni kan in en a, a a hrehawm khawp mai, kan in duang ve zur si a, a kan lo kim ki ve chawi chawi mai ni ti a. An duh ang khan han thalh ta tak tak ta se la, keini tan chuan kan chan kha chau ve mai dawn a ni. Tiang hian hetiang hian control na hnuaiah an ei kan ei leh bar tur te tiang hian an awm te hi kan tan van neihna a ni. Chuvangin, a heng lai hian ṭan kan lak hi a ngaiin ka hria a, hei Kristian chhungkua ṭheuh kan ni a, hei lampang han sawi te pawh hi sermon ah hian ka hre tam lo khawp mai a, zainah chuan ka rilru he lamah hian an kal deuh hlek a, a department kan thawh laiah agriculture ah te kan han thawk a, ei leh bar kawng zawnna lamah te kan rilru te pawh a lo kai thui ve deuh te pawh a ni maithei e. Chuvangin ei leh bara kan intodelhna lai hi a pawimawh khawp mai a. Hei tunlai indona te kan han hria a, Ukraine leh Russia te pawh an indo mup mup reng mai. Ukraine te pawh a ram te zawk an ni, ei leh bar economics ah chuan sang tak an ni. An economics a tlachhia ei leh bar an tlachhia tih a awm lo. An hui zawtna tur an dang te kha a mi ram dang tan an la pe chhuak zawk a ni a, khang ram te kha. Keini te hi lei do ve eng eng emaw, India hian lei do han nei ta sel emaw, Mizoram hian do han nei ve ta te sela, kan ram a kan kawng te pawh hian ping ve deuh ta sela, eng nge kan ei ang? Tih lai te pawh kha rilruah chuan a awm vang vang a ni. Chuvangin Kristian kan nihna vang hrim hrim atang leh Kristian chhungkua kan nih vang hrim hrim atang te pawh hian. Kan zahawm theihna tur chuanin kan intodelh hi a ngai tlatin ka hria a, kha kha kan sawi ta se la. A pahnihnaah chuanin intodelh hi sorkar tha siamna a ni kan ti ve leh ringawt a. Hei kan intodelh loh avangin party politics kan bawm luih luih a, a mimal takin a thau sawh kan tum theuh a. Kan mla ten thil min tihsak loh deuh ten party dangah te kan han insawn san a, a dik tak chuanin kan chhungkua hian hlawkna engmah kan nei dawn lo tih hre sa ta ang ila, party politics kan tih ang hi chu tun ang em em ang hian chuan kan bawr luih luih te pawhin kei ka ring lo a, kan duh chei peih peih pawh hi ka ring vak lo a ni. Kan ram hruaitute lah hianin a kan nawr chi ai deuh bawk a, an ni lah in vote zawn nan eng eng emaw an lo tiam leh a, a inthlan leh a a tlak hlau avang khanin a thil tha lo pawh thil dik lo a ni tih pawh an hriat pawh kha an ti ta mai thin a. Chuvangin kan intodelh loh avanga party hruaitu, kan sorkar hruaitu te pawh kan nawr chi ai avanga thil dik lo kan tih tir te pawh kha sorkar tha kan siam tak tak thei lo a ni. Intodelhna tak tak nei ta ilangin hetiang ai hian chuanin sorkar tha hi kan siam thei ang em aw tih te pawh rilruah chuan a lang a ni. Kristian chhungkua te chuan mahni chhungkaw bik hamthatna ngaihtuah lovin kan ram thatna tur hi vei ta ila. Kan ram roreltute pawhin nawr buai tu awm lovin ram tan a tha tur an ti thei ang a, ram pumpui a that chuanin chhungkua te pawn hlawkna kan lo tel mai dawn a lo ni zel a, kan lo intodelh a, chhungkua te pawh kha a lo rual thei dawn mai a ni. Chu chuan sorkar tha a siam tawh mai dawn a ni. Khatiang ang a nih loh khan chuanin tun kan dinhmun han ngaihtuah hian chuanin hei party politics ah kan han inchiah hlawm a ni a, eng emaw a thau sawh kan tana chhungkaw tana hlawk tur eng emaw beiseina avangin kan bawh deuh huk ni te pawhin a lang a ni. A, khatiang ang kan tana chhungkaw tan emaw keimahni tana a thau sawh tur pakhat mah awm lo. Chiang taka hretsa ni ilangin hetiang hian party politics hi kan bawh luih luihin kei ka ring tlat lo a ni. Ka intodelh a nih khan chuanin khami avang kha ka intodelh a nih khan chuanin kan ram hruaitute pawn tha takin ro an rel thei ang a, dik takin hna an thawk thei ang. Chuvangin hengah hianin a sorkar tha tak kan siam theihna tur chuanin Keini Kristian chhungkua Kohhran hote hian mawh kan phur a ni tih hi kan hriat tan khawp mai. Hei party politics pawh hi Kohhran chhungkaw hrang hrang atanga siam tih ila bawhte kan ni a. Kan chhungkua atanga Kristian chhungkaw dik tak kan dinna atanga party te pawh hi a han siam ni ta ila a va tha dawn em tih te pawh kha rilru ah khan a lang a. Khan te pawh kha kan sawi lang a ni a. Tin a dang leh ah chuan a pathumna hi intodelh hi chanchin tha hrilh nan a pawimawh an ti leh a. Hei hi a dik khawp mai a. A tunah hianin India ramril zawkah chanchin tha kan thil mek a, Pathian malsawmna pawh kan dawng a, ring thar te pawh kan pung ve zel ni te pawhin a lang a ni. Hei kan kohhran pawhin Missionary a 12 nge 13 chawmna kan han tel ve a, pakhat Cross sipai kan han chawm bawk a, tiang chuan kan han ti a ni. Hei Ramthar chanchinbu te kan han la a, hengah pawh hian Ramthar lama ringtute kan pun zel dan te pawh an lang zel a, a tha khawp mai. Malsawmna te pawh kan dawng, rinthar te pawh kan pung ve zel. Amaherawh chu ti ta ila, an chawmhlawm ten an hnena thu kan hrilh hi Hnam changkang deuh chuan awih har tak a ni. Hei hi a dik pawhin ka ring a, hei kan kohhran tih ila a kan missionary te hianin kan zuk beih ve te hi chu tlem a a hnufual deuh, a changkang lo deuh ang chi te pawh hi kan zuk ti a, a that pawh tha e. Amaherawh chu hnam tha lampang hi kan bawh hlei thei lo a ni. A kan hril hreh nge ni chu ka hre lo a, a hnam tha India ram laipuia a hnam tha tak tak te kha chu an hnen hi kan thleng tam lo deuh em aw tih te pawh hi a a hriat thei a ni. Hei anni te pawh hianin a hnam Changkang deuh te chuanin an chawmhlawm ten an hnena Pathian thu kan han hrilh te kha chu a awi te pawh kha rin te pawh kha har an ti mai thei a ni. E, an buhfai ei chunga an Pathian aia kan Pathian a rin tlak zia han sawi hi chu a inhmeh tuan tling lo deuh ni te pawhin a lang a. Hei India mite chuanin hamthatna an neih chuan a Pathian a tha ti mai thin an ni a, tunah pawh hian an hnam tha tak tak te chu hneh an har hle mai a ni. Hei India mite chu nihna tak a nia, hamthatna an neih deuh hlek a nih chuan a Pathian biak a tha an ti mai a. Khatiang khan a nia, hnam dang tha deuh kan tih kha chu a hneh te pawh khan har hle a ni. Intodelh chungin chanchin tha hi hil ta ila, chanchin tha that zia huai takin kan puang a, India ram hi kan hneh awlsam thei mai awm ang aw tih te pawh kha rilru ah awm a ni. Hei a nihna lai tak te pawh awm a ni. Tlema kan hnam changkang leh intodelh ni ta ila, hnam zahawm ni ta ilangin kan chanchin tha hrilhna kawng lamah pawh hian hma sawn ngei te pawhin a rinawm a. Hei kan hril ve ta viau mai ti ila a sual lo va. Marawh chu a hnam ang emaw, a ram ang emaw ena a. Kristiana inpe kan tih ang hi chu an la tam lo khawp mai. Hei kan bul vel Chakma te, Bru kan tih te kha tawn huat thu suah an ni hi kan han ngam deuh hlek te an ni a kan han ti a. Marawh chu a hnam ang deuh a Kristian chhungkua Kristian ni ta vek hi chu an la awm lem lo a ni. Hei a dang chu sawi loh ni ta se la. Tiang chuan a ni a, kan va sawina te hianin eng ang mi nge kan nih tih te kha mi kha an chik ve khawp mai a, kan awm dan te khang avanga min rin ngam te pawh kha awm a ni. Hei keini te pawh kan missionary te hnam tha changkang in min rawn hrilh a, Mizoram pawh kum 40 chhungin Kristian ram intih khawpin kan la awm mai a ni kar lovah. Engvai nge kan tih nih chuan min hrilhtute kan ngaihsan vang a ni. Kan keini aiin sangah kan ngai a, chuvangin dik pawh dik ang. Hei India ram laipui a a rawngbawlna chanchin tha hrilhna kawng lamah te Mizo te hi Pathianin min ko ni te pawhin a lang a, hetia India hmarchhak State awmah hian Kristian ram awm chhun kan ni mai a ni a. Henga Pathianin min hruai dan leh min dah dan te pawh hian en hian chanchin tha hil la puang tura min dah a ni. Marawh chu keimahni ah intodelhna a a awm loh chuanin zahawmna a awm thei lo a. Chu chuanin kan chanchin tha hrilhna kawng lamah pawh hian nasa takin a effect deuh em aw tih te pawh kha rilruah lo ngaihtuah ve ta ula a ni thei angem tih te pawh kha lo ngaihtuah ve chet chet ta ula a dik te pawhin kan hria a. Chuvangin Pathianin Mi awm mai mai hi a ko mai lo tih te pawh hi kan hriat atang a tha. Lal Isua pawh khan a zirtir te an koh khanin mi hman tak a khawlai leng mai mai emaw inkhel ena field ko tlanga awm ta mai mai kha a ko em em chuang lo. A koh te kha a hnathawh a tangkai tak. A hnathawh laklawh lai nei te pawh khan ni. Pathian mi hman ni tur chuanin Genesis lam kan en te pawh khan a ni tho mai. Mosia te leh mi dang dang te pawh khan an ngaihtuah chet chet ta ula. A mahni hna thawh lai thahnem ngai te kan thawh lai khan Pathianin a lo ko deuh zel mai. Hei keini Mizo te hi Pathianin a ko te pawh kan han inti a, a dik pawh dik a ni. Marawh chu keimahni nunah han ngaihtuah ta ila kan hman dan te, kan awm dan te han ngaihtuah ta ila Pathian mi koh dan a ni angem aw tih te pawh hi kan hriat a ngai khawp mai. Chuvangin a bike a tlan a khawlaia tlan vut vut hi Pathian kohna chang te pawh kha inkhat raih mai thei a ni. Chuvangin chhungkua bul kan tan a, chhungkua kan let hi ngaiin kei ka hria a. Tan kan lak hi ngaiin kan hria, Zoram nunah te pawh hian ngaihtuah ta ila kan tan lak a ngai. Chuvangin ei leh bar kan zawnna kawng thuah te pawh hian tan kan lak a ngai a, a Zoram sorkar ang te pawh hian tan kan lak a va ngai em aw te ka ti. Hei sorkar laipui a sum avangin kan khawsa thei mai a ni a, sorkar laipui sum 190 vel min rawn pe 110 vel kan han tum ve tax te nen chu pawh chu kan la phah em em lo a nia. Chutiang kara kan awm mek lai hian kan ram kan sawisak dan leh kan intodelh loh dan te ngaihtuah chuan Kristian ram atan chuanin Kan dinhmun hi in en a ngaiin ka hria. Kristian ram ni si, Pathian ringtu ram ni si laia hi han ngaihtuah chet chet mah ulangin a kar lova ei leh bar kawngah pawh tla chhe mai thei kan ni. Silchar kawnga pin hlekin kan buai mai zel a ni. Hei kan ram ah te pawh hian hruaitu te pawh ka ti thin a, kan ram te ka ngaih ka ngaihtuah thin a. Department te pawh hi tam tak a awm a, ah kan han ti a, amaherawh chu department hrang hrang ah pawh hian development thawhna tur tak tak hi a tam thei lo khawp mai a ram hnuk ah pawh hian. Thil tha hi kan hre hnem lutuk a, Chu chuanin kan ti puitling thei si lova tun dinhmun hi kan ding em aw te ka ti. Hydel project pu thena hun laia an lo tih te kha lo ti chho bek bek ta ila tunah te chuan a hlawhtling tawm si a. Hydel project electric lamah te an hniang hnar ila kha khan hmasawnna kawng tam tak a lo awm dawn si a. Khatiang te ka ngaihtuah chuanin kan ram a hi Kan vei te pawh hi ngaiin ka hria, kan intodelh loh dan te han ngaihtuah chuan hei kan ram hruaitu India laipui hian han ti ta sela, aa kum 20 zet nangni independent in lo sual tawh si a, aa tun thla thla hnih thla thum velah hian lo independent ta ula, ei leh ba te pawh lo inzawng ve ta ula, hlawh te pawh lo inpe ta ula, A lo in ti teh u tiin maw kan sorkar hi rawn ti ta thut mai sela, kan sorkar ram hruaitu te hian an duh angem aw independent hi te ka ti. Sorkar hnathawk te pawh hianin han dawn ta sela, independent duh ula nangmahni in loan ngaihtuah ru ti dawn ta sela, kan sorkar hnathawk hruaitu te pawh hian an duh angem? Kan synod hruaitu te pawh hian ngaihtuah ta sela an duh angem tih te pawh ka ngaihtuah a ni. A chhan chu enge? Kan intodelh loh vang tlat a ni. Resource kan nei si lo va, engtin nge kan khawsak ang? China in min rawn awp leh mai, min rawn awp mai sela tha nga te emaw, Bangladesh in te emaw, kan hnaivai te pawh hian min rawn awp zawk sela tiin kan au chul mai thei a ni. Chu chu kan dinhmun a ni. Kristian te din kan dinhmun a ni. Chuvangin chhungkuaah bul tan ila, hna thawk ila rim takin thawk ila. Chu chuanin a ei leh barah te pawh kan lo intodelh ngei ngei ang. Chumi a ni lo a, tun dinhmun kan din reng chuanin engtin nge ni ang aw te ka ti. Kristian kan nih vang hrim hrim avang pawh hian ṭan kan lak a ngai. Khawvelah a Kristian ram chu an changkang te kan ti, a dik pawh dik a ni. Hmun dangah chuan marawh chu Mizoram kan ni a, ringtu ram kan nih si lai hian engvang nge ka tun dinhmun hi kan nih tlat Mizo te hi kan inchhun ngun a ngai. Kan Pathian thu khi kan man fuh a ngai a, Pathian thu chuan zawm thaw tak that chhe tak turin min ti lo. Kan Bible a zirtirna bulpui ber chu thawhrimna a ni. Chu chuan hlawhtlinna a lo awm thin. Kan rawngbawlna kawngah te pawh ni ang, chanchin tha kan hrilhna kawngah te pawh, kawng tinrengah pawh kan thawhrim zawh pawh leh a hlawhtlinna kan lo nei thin. Chuvangin heng lamah hian tan la ila, a nasa takin thawk ta ila tih kha ka rilru an awm a, tunlai chu khatiang kha a Kristian chhungkua kan ti chho va, helaiah hian mi sawi loh dan ang deuh a Kristian chhungkua leh chhung inkhawm tih lampang ai mah khan kha lampang kut hnathawh na lampang kha kan sawi chhuak a ni e. Lalpana thu kan han sawi tak te kan za tan mal in sawmsak rawh se. Amen.